Jeronimo channel thlirtute chibai ule hei ka bulah hian ram enga ram boss a thu a ani hi kan hriat theuh angin trio tracks drummer a ni a tin drummer a nih mai piah lamah hianin songwriter tha tak a ni a an hla zawng zawng hi ama siam ama phuah vek a ni a tin anmahni band bakah hianin midang thawhpuiin hla engemaw zat a lo ti chhuak tawh a tunhnaiah ah Francis-a te cassettes te maw tuaisiala tih te pawh ih a lo thawhpui tawh a, music producer a ni a, Mizo hianin music producer hi kan la ngah lo khawp mai a, music producer tlem te kan neih zing a mi a ni a, zainah hianin eng eng emaw kan han sawi dun dawn a ni. Rameng kan zawt nghal deuh tawp mai cheng a, hei hla hi i siam nual tawh a, i phuah nual tawh a, in ben atang te pawhin kan lo hmu a, i tihchhuah loh pawh a la awm nualin ka ring a, chu chu midang ho hian an lo deal ve nasa lo, an lo deal ve nual ang che a tun hnuah in han hit chhoh takah hian. Ahh Tear kan tih hma tang tawh khan midang hi sa tur hian kei pawn min lo sak sak ka ti nual a, chumi hnuah chuan Ruatfeli kan hmuh tawhna hi min lo deal ve nual a, tun producer hemi midang ka produce hnuah phei chuan ahh Pathian zara min deal ve nasa. Midang midang min lo sak sak i tih ho chu an sak sak hlawm che em? Ruatfelin aw tih hma kha chuan an duh lo vek. An duh lo vek te hei chhuan lam an rawn siam vek a. Chuan Ruatfeli khan a hlawmin a sa ta. Ni deuh ber mai. A hlawmin a sa tia in in vocalist a ni ta tiraw? Ka lo hriat danin in band hrim hrim hi vocalist neih ngheh pawh tum lova Champhaia heti laia zaithiam tha ho promote a tih kual kha in tum deuh a. Ruatfeli in la nghet ta tih te khan ka lo hria. A demo pawh kha ka lo nghah reng ang che kha Ruatfeli hmanai midang ka pe a, chuan Ruatfeli hnuah hian bang tawh ru te kha bang tawh ru te oh my god te bla bla tih te pawh kha midang min lo sak sak teuh a kan ti vek a, hemi tear text mumal deuh kan kal hma hian mahse an lo aw an lo duh lo deuh zel a, amah chu i Pathianin Ruatfelin a sak hma kha chuan min lo hum sak zawk ka ti, Pathian la te sa lem lo mai la. Chung ho chu tun hnuah hianin i hla rawn dil tu te zingah te an awm ve em? Anmahni chu kan sawi lang chuang lo vang a. An awm leh a, mahse kan ti remchang thei ta hrih lo ni hi, ti remchang hnu te chu la awm ang chu. Phuba phuba lakna rilru pu a, ka phal tawh bik lo tihna pawh tih rilru pawh i pu chuang lo a. Chutiang rilru chu ka pu chiah lo a, mahse i. Thawhpui duh bik ka nei kei chu, kaw ngainat bik te, zaidan ngainat bik te ka nei a. Thian tha te emaw, hmelhriat tha te emaw an nih vanga tihpui ringawt kha ka tum a ni lem lo. Hei, min thawhpui duh chuan min thawhpui duh chhan an neih ka ring a, chutiang chiah chuan mi ka thawhpui chuan thawhpui duh chhan ka nei. Kha mi ang kha a nih kher loh chuan hmelhriat that vanga mi va thawhpui kher ka tum lo deuh. A chuan chu kan hun neih te eng chen nge ka hre lo a. A nih, Nangmah thawhpui tur che chuanin eng angin nge, eng angin nge i thlan a, eng anga, eng ang chen nge an rawn thlen a ngaih? Ahh, hei, ka thawhpui tur chuan keimah pawn ka vawrh theih, mahse ka vawrh ringawt emaw anmahni pawn min vawrh ve thei, ih special ka duh a, tin hei zaithiamah hian ih kei chu thil danglam hi ka lawm ve deuh emawni ka ti a. Tunah hei Francis te cassette te kan tia hlimpui leh Francis chu eng hla pawh rawn sa se, tlar khat pawh sa se ih kan hre hrang nghal ang. Khatianga aw danglam bik nei zai dan danglam bik nei kha kei chuan ka ngaina a, ah tin ka sawi tawh ang khan hei sap hla sa nasa Mizo hla sa tlem hi an accent te hi mawi ka ti tlat a, hei Mizo zaithiam ina kan sak dan dul dul ang solfa nawt han tih dik ringawt emaw tin aw phone hlerh hlerh ang chi kha hei ka ka saipui ho hi lei in lo chhut in lo chhut chuan aw phone an nei mang hlawm miah lo ang chu chu new hei engtia kan tih dawn kha tunlai rep ah old school leh new school an tih ang deuh khan zaithiam chhuak thar ho hi tiang ho hi kei Ka bengah hian an tla na a, chuvang chuan helam deuh hlek hi ka awn deuhin ka hria. A nih, lo approach ta tawp che sela i tikhanin an demo te i ngaihthlak sak a, i duh leh i duh tur i duh leh duh loh tur kha i lo thlifim ve mai tihna a ni maw? Mi rawn be hmasa hi ka tihpuiah hian an an hei tuaisiala chiah kha a nia, mahse tuaisiala pawh kha ka phuahpui lem lo a, promote tu neih loh em avangin I channel hi upload sak tawp a. Aw promote tu neih loh em avangin ka eng loh ta, a aw pawh ka hre chiang lo a ni. Midang hi chuan aw ka hriat chian hnuah a mil tur ten kan siam ta i. Cassettes leh Francis hi chu an zai ka hre hmasa ve ve a, an aw ka duh lutuk vangin keimah zawkin ka va bet a, chutiang zawka thawk chu kan nia. A chhan chu ka sawi ang khan solfa note sak dik ringawt hi kei chu ka duh tawk lo a, emotional note feel deuh an sak thei tur a ngaithla tu pawn an lo feel theih tur kha a solfa sak sak dik ringawt piah leh kha a hla boruak hian aw hian a keng tel tur a ni ka ti. Khami khatiang kha zaithiam zawng zawng hian ti thei lem lo a, singer ni lo artist ka ti deuh kher a chu chu keimah bik chuan ka thawhpui duh ka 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 mi ka ka zawn deuh thin chu ni. Ani lengzem lampang hlir i la thawhpui mai a, gospel lampang te hi han hrut ve tei tum em? Ahh rilru chuan a chak ve reng a, tin ka nu pawh hian Pathian hlei phuah hun hi ka nghak hlel a ti thin a, mahse kei chu keima thlir danah lengzem hi ka va ngai sual ta viau ni loin ih ka dah sang lutuk a Pathian la hi chu ih keini ang phuah te chuan eng emaw zawng tak chuan a nalh chuan tawk chin hi lo awm ta mahse Pathian hlah chuan nung a awm ngai ka ti a chu chu ni chuvang chu ni ka ring a hei kuminah te pawh hian Pathian hla hi kum hnih thum chhung hi Mizoram hian Pathian hla tha deuh hi kan nei loh kan nei mang tawh loin ka hria tunah pawh hian ka lo ti thin a ka thiante bulah chuan gospel artist tha deuh nung deuh hi chu rawn chhuak se tunah hian lar tur angin lo ngaihtuah te lan chance a tha mawle ka ti thin a tunah pawh hian hei nang pawh i phuah thin ta i phuah tawp ila thluk mawi ve pangai deuh chu a chhuak thei mai ang amah erawh chu a nun ka ring lo chuvang chuan a nawr kal tu awm hun hi ka nghak ve deuh a mi aw ka tia Pathianin rem a tih chuan kan a phuah ngei tur a ngai a a thil a hun a la ti lo nge ni ka nun dan in a zir lo nge tunah tak hi chuan ih Pathian hla phuah tur hian ka qualify lo ti ta ila chu chu sawi dan dik ber nia ka ema ka awm danah chuan a. Qualify lo tak tak awm thei hlei nem te han ti ve vel ta ila Pathian chuanin mi qualify lo a thlang chhuak a, a qualified thin te an tih thin ang deuh khanin Pathian lai i phuah tawh hrim hrim em? Pakhat chiah ka phuah ka la phuah zo chiah lo leh nghal a, kan hausa ber ti nia. Nakumah hian Ruatfelin a malin a sak ka ring. Ani gospel artist hrim hrimah hianin tunge thawhpui i chak ber? I chak i neih ve ka ring a. Gospel artist ah chuan Israel a hi. Bawngkawn pa hi. Aw Bawngkawn pa. Mizo James Brown ka ti mai a. He pai ka thawhpui chak heavy a. Enge amah hian special a special tih chu lang reng a. Hei vibe bik a nei ka ti. I lengzem lampang phei chu sa se Mark Ronson te leh Bruno Mars te thawk kho ang deuh hian hla thu hip tawk nen e pai chu a aw ka ngaihthlak rual hian hei a sak awm tur hi ka eng awm a awm nghal a mahse gospel ania kei ka ni si lo a gospel chu ni lo se maw a gospel a ni chung chung pawh hian Nei thaila chu thawhpui ka chak tawp he pai. A ni Lengzemah. Lengzemah hian hmeichhia hian Sangtei Khawlhring stage nen aw beiseina kha. Ka zan a lai khumah hian ka liampui dawn ka nun hi he in ruak reh tak hi ka tar a bengchheng em e ni hian i hlim thla. Sangtei Khawlhring hi ka thawhpui chak a, a aw hi nalh ka ti lutuk a. Aaa mipa lamah hi chuan Kimkima te hi chu hei an sial a, a chiang sa Kimkima leh Ke hming a. Marawh chu he mite pahnih lo hi chu tunah tak hi chuan ka nei lo deuh em aw ka tia. Thiam ka tih ber Francis a ka thawhpui sa bawk sia. Tunah tunah hri chuan lengzem lampang han thawhpui chak em em i nei hrih lem lo tihna a ni maw? Bakah hemi a lo lar tawh sa ai chuan a lar lo hi thawhpui nuam ka ti mah mah a. Hei drums drums ah pawh a zirtirtu hian an sawi thin hi lo thiam ve u tawh ai chuan thiam miah lo zirpui hi nuam an tih zirtir hi nuam an tih ang deuh hian. Hria inti ve ai chuanin. Khatianga han hrual pah thei kha ti ve khang lang ila kha kha. I kei chuan thawhpui nuam ka ti. Ani kha mi chungchang kha chu khati ka ni ta se, in band chungchang sawi ta ila eng lovah khan kum sang hnih in music video kan hmuh hmasak ber kha chu kum sang hnih 13 kha a ni ta, in din kum tak hi sang hnih 12 aw a ni ta, chuan sang hnih 13 ah in rawn ti chhuak a, hnih leh li te khan in rawn ti chho va, chuan Sanghnih 14 ah khan Dinthar Football Club kan football club khanin kan rawn chah thla cheu a ni. Kha kha Aizawl a in rawn perform na hmasa ber a ni a. Chutah pawh Aizawl a in perform ah pawh hmun naran mai mai a ni lo, Vanapa Hall ah in sold out pap mai a ni. Khalaiah kha sawmna in dawn laia in rilru awm dan te leh in huphurh dan te, in huphurh ve ngei ka ring a Aizawl rawn chhuk thla tur te chu leh in huphurh dan te, in phur dan te khalai bawr vel in lo dawn san dan kha hriat ka van chak mai mai em. Kha hun lai khan a teh chiah hi Vana pa hall a i lo perform tawh awm a, midang kha chuan hei Vana pa hall a perform hrim hrim kha kan chak tawp a nih chu. Tin hmun iconic lutuk a lo nia Mizo a bikin rocker tan chuan kan chak em em a, huphurh zawngin a tirah kan ngaihtuah miah lo tak tak kan phur em em a, amaherawhchu chu Aizawl kan rawn chhuk thla a, i Champhai lama awmte kan ni engkim kan hre lem lo a, Vana pa hall a mipui kohkhawm harzia vel kan rawn hriat chawp leh khan a hnai telh telh a kan huphurh telh telh a, chu chu Chumi mix emotion vel chu a ni deuh berin ka hria. A tirah phur deuhin kan kal a, kan hu phur telh telh. A nih, ticket sold out a ni tiin an hriat khan engtin nge in awm? Nia, chu mi an tlem thei tih an hriat vang khan hei kan zai hma khan Apples chu rawh kha. The Apples leh i tute nge kha open kha ka hre chiang chiah tawh lo a. Chuan kan zai dawn meuh khan kan va en a. An lo khat ta vek sia. Tah kha chuan tun thlengin khami tumah hei tian a backstage atanga mipui hmuhna te heti khan dah chho dek dek an sia. Khatiang an lo khah vek kha chuan chapo pride tih la chapona lam ni lovin hei nuam tih veng veng na kha khami hi kan feel a tun thleng hian a feeling hi hei keimah a la awm. Chuvang chuan kan perform bawk a phur heavy lutuk taka perform a ni bawk a ih Keimah bik phei chu ka thlan chu tlang darkar hnih dawn kan zai ka chau miah lo. Ani hei in hla hianin Mizo band ina an tih deuh ziah kan han ti la kan tih deuh ziah guitar solo hi in nei ngai mang meuh lo a in guitarist te hi a zut ve chak hi ka ring a ni engati nge in zut tir ngai loh na chhan a in in music ah engati nge guitar solo in dah meuh loh in lai a melody hi tha sia guitarist Thiam tan chuan in han zut deuh rawih rawih te hi chak awm dawn hian ka hre lutuk a, chulai chu kan hre chak mai mai. Hei hemi zawhna hi chu kan tawng hnem a tin hei kan veng vela guitar tui deuh te hian ka va zut chak e aw hi an ti thin a, chutah tak chuan ate hi fak a phu ka ti a, i kan ben chu kan kal phungah chuan i hla thu leh khami boruak kha a hla milin a thu kan siam ta, thluk kan siam ta boruak milin khami kha Kan keimahni ah chuan kan dah pawimawh ber a nia. Khami mil tura perh tawp kha a chord leh a technique ah chuan a harsa miah lo a. Amah erawh chu guitarist ka thiam ve tawk inti tan chuan i i sawi ang khan tui awm loh ve deuh tur a nia ka hrethiam reng a. Chutah tak chuan a te lo hi chu guitarist tha pangai hi kan benna full time tak tak a awm peih hian awm ka ring lo a. Hei eng emaw mi lo pui lawk teh a tia te chuan phur deuhin rawn tel ve ka ring a mahse han phu han record tak tak tur chuan i Guitarist tha pangai tang chuan ui per loh kha ui awm ve ni mahse kan tih loh chhan chu ka sawi tawh a i tin Mizo re re hi ka hmuh ka hriat sual loh chuan band kan din hian ah engmah pawhin i hre hnem daih zawk ngai zawr a inawm a a tlangpuiin a music kan phuah hnuah hian a hla thu hi a lyrics hi kan vawm ve mai mai a chuvang chuan feel a har thin a keini chuan kan thlak a i a hla a hla thu leh a hla boruak a guitar kha a rawn inhmeh viau a nih loh chuan i. Midangin mi ben an zut thin lawm a tih tih vanga chang hnih leh thunun zawh vela han zut kher kher ang kha kan ti ngai lo chuan chu kan hla point pahnih thum bak hi kan zut pawh ka ring lo a. Tin, a thar turah te pawh hian kan zut ngai mang chuang lo a. Ih mipuiina ngaihthlak nuam an tih tawk. Hei tunlai music ah hrim hrim chuan eighties nineties ho ah te kha chuan a penning ah pawh hian guitar hi chu a lailum a chang deuh ta. Sia tunah hi chuan hetah a sirah a tlangpuiin a awm ve deuhin ka hria pop music bik ah phei chuan. Khami ang deuh khan keini chu band han tih pawhin kan pop kan kai mah mah a, chumi te pawh chu lang ve deuhin ka hria. Nia, kha nang pawhin lyrics in ngaih pawimawh zia i rawn sawi a, hla siamtu ber i nia. Band i rawn tih chho atang khanin Mizo hla phuah dan kal hmang i rawn thlak deuh hlawk mai ni ti ila, Mizo ina kan hla thu no neih ve. Kan hla thunah tak tak lo neih ve, ka chu nu tih te, a nguri ang tih te ang chi ho kha example ah kan hmang mai mai a. Khang ho kha i rawn hmang ta miah lo mai a, Mizo tawng tual leng i rawn hmang a, hetia kan inbiak a, a then te phei chu sap tawng te, hetia sap oh my god tih te, het sa la tih mai mai te hla te khan i rawn hmang a. Hetiang anga thil thar rawn ti chhuak tur hianin Sap tawng hman a ngai leh thin a min lo hrethiam ula thiam ber awm ang zia zangin engin nge inspire che? Ahh thu leh hla kan zir ta timai emae thlengin ih a insawi theih lam ni lo se emae English kan zir ta ih engemaw tu tu ten emaw sap mithiam tena ih min hneh chin a awm lo thei lo a literature student chuan in hriang a Wordsworth a Wordsworth a khami rustic language nitin Inbiakna tawngkam hmanga mihring thinlung thuk tak hneh kha khami experiment neih vel te kha min kaihruaitu pakhat chu a nia tin Mizo ah chuan ka pa han ti ta ila a phuah dang chu mi zirtir miah lo a mahse hemi music kan music career te kan tan dawn leh thil ziah vel kan tih dawn khan tih dan bik nei rawh a ti chu chu bak chu engmah sawi lo a mahse tih dan bik neih kha thil har deuh mai lo nia tah chuan tih dan bik nei tur chuan A hma mi ten lo hman than te kha ang kha ka tih chuan tih dan bik ka nei dawn lo kha a nia. Chuvan tih dan bik nei tuma ka beih ka beihna ah khan hei tuna kan phuah ka ti ang chi hi chu a rawn chhuak ta niin ka hria. Chu chu ka sawi fiah thiam dan ber ni mai. I sawi dan takah Jackie Chan a insual dan style deuh a ni maw chu? Nia, aw Jackie Chan hi min inspire tu a ni ka ti thin a. A tirah chuan nui a za ziah a, amaherawh chu hei sawifiah a a hma chuan Jackie Chan a rawn chhuah hma chuan a chhuah hnu pawh a ni tho a, khawchhak film kan en reh reh chuan ih kung fu thuam nen chuan kung fu step bik nen a in fight ta tin hmanrua an hman pawn kung fu hmanrua bik taila kha kha a awm ta mahse Jackie Chan a rawn awm chuan a hmuh hmuh achang chuan thutthleng ketli puan Puan aw tih a hrang hrang kha a rem rem kha a rawn hmang ta kung fu hman rual lo lutuk a. Mahse kha khawvelin kan ngaina chhan a ni ta a ni, a hmuhnawm kan tih chhan. Chutiang chiah chuan keipawh a hla thu ah khan mi in an lo hman tawh kha mi ang ni lo khan ka sawi tum ti fiah thei tu tur nih chuan ka bul hnai teh teh mi I ban phak. Aw ka ban phak teh kha ka lawr khawm a. Chu chu Jackie Chan a Jackie Chan an min inspire dan lehlam zawng tak chuan a interesting ve in ka hria. Aw, a ngaihnawm hle mai. Chutiang ang daih daih atanga i lo va entawn dan thawnthu han hriat chuanin chuan nia khatiang ang khanin i hmuh hmuh i hmuh hmuh i ban theih remchang kha hla thu a i hmang a, a tirah te phei chuanin hepa hian Mizo tawnga pawngsual tih ang reng te kha a ri nasa thin a ni. I sangkhat zakua sawmruk ah khan i A chhan letna hla ang reng deuh niin ka lo hria. Social media i hianin kan hmu tam, rin ai takin kan hmu tam lova, amaherawh chu a thenkhat hianin a he pa hi sangkhat zakua sawmruk vel apiang khatianga rawn hmuh si ta kha a nu leh pa te a nu leh pa te rual pawh chuti khati a hmu si ta niang ang tih zawnga rawn beihna te pawh kha a awm ve deuh nual a ni. Sangkhat zakua sawmruk chungchang kha tlem han sawi fiah teh a. Nia, sangha zakua sawmruk kha. Khami mi rawn sawisel luih luih a engemaw lai khan kan la naupang ve deuh bawk a. Nia zep tur pawh awm lo a, chhan letna hla ka siam a nia, amaherawhchu direct deuhin ka sawi lo a, hemi a chhut peih te chuan a a chhut peih te chuan an rawn hriat chhuah theih tur ang chiin ka ka phuah a. Amaherawhchu duain chhut a lo har deuh nge tu vak mah hian khati zawng khan rawn sawi lem lo a. Enge tinge sangkhat zakua sumruk kha kum tam tak a awm a, ngatinge sixties eras kher ka hman, ngatinge ruk ruk kum ka hman kher, Mizo history chuan sangkhat zakua sumruk bawr chho chu buai buai era kha a nia, ih ruk ruk bik phei chu buai tan kum kha a ni ta, khami kha ngatinge ka hman kher tih te tin thutawi leh nawi tiang reng zan khat zan hnih tih te pawh kha zan khat kha a ni satliah lo a, kan band history han chhut let se. A awmzia han chhut leh tak zet ril ngaihtuahna hmang se chu an hre vek dawn a, tin a dam rei dawn lo han tih pawh kha kan Mizo tawng thiam tawk lo vang te pawh a ni mai thei a, a die dawn a thi dawn tih ni kher loin hei a survive dawn lo tih ang chi zawnga ngaih tur ni deuhin ka hria a, hei Pu Vi Thangzama tho la ding ta che tih mi a hla thu tak kha kan thei ngila hei. Duhthu kan sam sual em ni tih ang chi zalenna han duhna ang kha ti hneh loh kan buan ta a ni ti mai ang. Kan hneh lo reng bawk a, kan sual chhuak lo reng bawk a. Tunah hian khati ang khan va ram mu tha lei la, ramah va luh lei la eng lo nen khami hmang khan zalenna sual chhuak reng tih la chhuak peih hi chhuak ngam ama chhuak duh ti zawk te ngam ngam chu kan ngam lutuk anga kan awm ka ring tawh lo a chhan chu khatiang kha a kawng a ni lo ni tih kan hre tawh a khatiang deuh a hneh lo buan ang khan kalphung thar rawn awm tur vel kha kan kan kaihkawp chin ta tin a controversial viau ka ring a haw tak tak an tam ka ring a mahse a huat tlak an ngai lo te pawh a ni thei a tin ka sawi tum khan rawn man thlawt lo te pawh a ni ve thei a tuna kan sawi eng atang hian Ngaithla lam chu lo ngaithla chin ula, ngaihtuahna thar nen lo ngaithla chin ta ula, tin sap tawng ten ka lo reply tih pawh kha kan hla thu mi reference awm vek a nia, kan band hla ngawih ngawih a nia, nakinah a awmzia tur niin hriat chuan comment lamah te pawh lo awm ta se. Ruk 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 kum bawr vela kan hneh loh kan buan ang deuh khanin Thil thar rawn chhuak tura kha hneh loh chanin tuman chuan a lo chang a, tih ang reng deuh kha a ni ve pakhat a ni maw? A ni ve theih dan chu awm ang, a han ngaihtuah deuh se maw? Lo thlir let leh ta ula i Sangkhat Zakua Sawmruk hla kha chuan hetah hianin comment rawn dah nghe nghe ula a va ngaihnawm dawn em? Chuan hei social media lamah hianin i Mizo zaimi hemi pawl hnia an kal a hi i vei thu i sawi fo mai a. Chu chu eng ang takin nge he pawl pahnih MZE leh MDM ti mai ila hemi han kal hranga hi eng ang takin nge i vei a hi i sawi zau deuh thei em? Khat kha Ben page ah pawh khan kan han ti hluai tawh a, kei chuan a pawi ka ti em em tawp a, tunah hian A pawl rilru pawh hian kan inthen deuh tlat hian ka hria a, hei Mizo zaithiam te, musician ho te group khatah te kan awm a, eng emaw thu hla inchuh deuhah chuan patling leh patling hi insual an ngam tlat mai a ni. Chu chu ka sawi uar pawh a ni lo a, hemi boruak awm vanga boruak hi a hrisel lo tih hi a hriat ngawih ngawih a, chuvang chuan helamah hian keini chuan a bikin keimah keimah ka kalhran hnuah pawh ih Va thiam zawk emaw va thiam lo zawk emaw pawh kan nei lo amaherawh chu tu lam lamah mah hian tan lo a tha kan ti a, hei tunah chuan award pawh siam se a tha ber hian a dawng thei tawh lo. A chhan chu pawl khatin tih bik a pe a, pawl khatin nomination ah dah tho mahse a tih bik a pe leh tho a. Tin countdown te pawh hi a huap zau tak tak chuang lo. Chung vel hei a tha ber kan zawnna tur te khang zawng zawng kha a nghawng vek ka ti a. Zaithiam promote ai chuan an hma khawngaih tak tak ai chuan pawl promote tumna hi niam aw tih hi keimah hian a lo awm ve mai mai a. Tin chumi bakah hian mahni lam ngawr ngawr ni loin keimah bikah chuan tunah chuan hei self promotion era a ni tawh a, mahni in a in promote theih tawh a ni. Chuvang chuan midang pawl hi min promote tura va in midang pawla va innghah kha midang va bel kha. Kei a puitlin loh thlak riau in ka hria keimah bikah chuan chuvang chuan i midang promote ngai khawp nia ka inhriat chuan kei chu MZE ni emaw MDM emaw ni maw va zawm ngai khawp ti mai ang. Pawl in inhrui pawh kara va zawm ngai khawp nia mahni pawh in promote zo lo ka nih chuan music ka play tawh lo ang. Chu chu keimahna ka ngaih deuh dan chu ni mai tin i thawk ho thei kan ni. Dik tak chuan thawk ho lo tham pawh kan awm lo Mizo te hi. Chuvang chuan kan thawh ho thei chuan kan theih tawp ka chhuang. Amaherawh tun anga phir reng chuan engmah tih ve haki chuan ka rilru awm lem lo. Nang chuanin MDM ten tian library ten siam a youtube channel te an ti a, nang chuan independent a mahni youtube channel han siam mai te kha i duh zawk tihna a ni maw? Zai thiam hrim hrim hian an mahni hlan an khawih nih phei chuan kei chu official hian nei vek se, a hlawkna pawh hi a tam thei ang ber hi an mahni hian an tel tur a ni ka ti a, an mahni dikna a ni ka ti a, engtin ngati nge nang pawh artist i nei reng a an mahni hming a i siam si loh an ti mai thei a, an mahni hla phuah an mahni siam ngei a nih chuan ka chuhpui miah lo ang. Amaherawhchu keimah phuah nia ka produce a, ka produce ho reh reh chu recording man te video man te keimah ka tum vek ta chuan mahse an perform man leh khang zawng zawng kha chu engmah ka chu ve tawh lo a khami chiah kha ania ih ka hnuai a awm ka hnuai a awm han tira ka tihpui te hi chuan nan tih ka ring lo tin midang an thawhpui hi kei chuan ka phal lo ve ngai lo chu chu an mahni pawh hei midang pawh in nangmahni in channel siam ula chuan cover te engemaw te hi ti ula Pawisa in a lut ang te ka tia lak luh dan ni a ka hriat te hi ka share ve a chuvang chuan ih midang a lar tawh hmanga mahni lo in lak len ve emaw ai chuan mila midang tan hian kawng sial ila kha kha kan tih theih tur tha a ni em aw te ka ti ve mai mai keimah hi chuan. Ani MDM te pawn royalty an sem thin a. YouTube a an thlan mina an view dan a zir ten royalty te an sem thin a, award te an pe a, kha kha a la a la hen lo i ti deuh tihna ami? Engti zawng a hen lo in? Kha mi an royalty dawn a kha. An royalty dawn dan hi a percentage engti zat nge a insem dan ka hre lo a, amaherawh chu ih an hla phuah te an hla record ah te tha leh sum leh engemaw te rilru ten an va seng an va thawh ve a nih loh chuan ih mi dangin an lo chan ve theihna chhan tur kha a awm emaw ka ti mai mai a, ih amaherawhchu artist te an harh ve telh telh ka ring a, anmahniin official channel hi chu an nei ang a, a hlawkna hi a tam thei ang ber anmahniin an chan zel ka ring. Engzah vel nge nei tawh i hriat artist zingah hian tunah hian? An awm teuh tawh mai a, lian ho pangai hi chu mah official channel hi nei deuh vek tawh. Vang Sailo te, Sailo te, TBC te, Duhsaki te, hei kim kim te pawh hi an nei a official lyrics. An ti zel ta, ke hminga hi amah tawp hian a nei hrangin ka hria, tin a zawm a zawm lo ve bawkin ka hria. Chu chu a ni. A hrim aw, a ngaihnawm hle mai. A hrim hrimin zaithiam ho hi i hemi a behbawm lampang ti mai ila, incheina te leh fashion lampang ah hianin music video ah te pawh aniang chu an invest hnem mah mah. A a hei ai hianin zai lamah concentrate deuh se tih zawngin Facebook ah mahni ah pawh khan inziak a, khami i duhsakna Ziak ve leh ringawt. Aw khami i duh i duhsakna kha tawngka ngeiin han sawi chhuak leh chin. Nia kha kha ka lo ti lak lo a, an lo dawngsawng thiam lo anga ti ka ti ka tan lutuk vang zawk a nia. Hei a kan thil thlir danah te kan awm danah te kan lifestyle hrim hrim ah hnam lian zawk an nia kan copy lo thei lo a, amaherawh chu a tha lo lai hi kan copy deuh thin a ngawt. Tih rilru kha eng emaw chang hi ka pu thin a, hei sap ah te chuan studio a inchih vang vang a, hlan tih chhuah dawn hnaih ah te a tih lar nan, a boruak siam nan khan ih mipui hma in tin tin emaw an lang kual leh a, chuan an hlain an deng leh ta, tikhan awmze nei deuhin an plan thin a, Mizo hi chu ka hriat sual loh chuan ih hemi kan lan kual a khatiang ang role kan play ve chuan Artist te hian hla than nei lo chhoh nghal zel a, chu chu kan kan danglam na ania. An nalh telh telh an hla chhe telh telh an. Aw an nalh telh telh an an hla kha a tuar ve deuh ka tia. Chu ai chuan studio ah te hetiang ah hian hun hmang hnem ila hla tha hi ti chhuak chhuak zawt zawt se tih hi kei. Ka ngaih ve dan a nia. Lehlam in hla than rawn tih chuan keimahni pawh tanna a awm lo thei lo a, hei football team ah te pawh team lam ang tha chuan mahni lehlam team a inlak that vang a khatiang khan ih hla tha leh hla tha hi he lam atangin chhim hmar chhak thlang tih a eng kil hrang hrang atang hian rawn chhuak se chu chuan ih min ti tang tlang ang a tih kha ka thahnem ngaihna atangin kan sawi ve deuh hluai a ni kha. An lo ngaithla tur a ngai la hei tunlai kan Mizo music producer Tha ber pawl, tha ber te chu han ti ila a tam takin min lo helh mai thei a, tha ber pawlin a i fuihna ang a ngai ta ila tiraw kha kha i hei hla hi i phuah nual tawh a, Treutrax ah pawh hla tunah hian music video 13 14 chuang awm tawh a, i hla siam i tihchhuah tawh ho ah hianin enge i ngainat ber nangmah hneh tu ber. Tun thlengin bang tawh ru. Bang tawh ru enge chhan? Aaa a tla na telh telh a chhan ka hre bik lo a chhan ka hriat bik loh na tak hi a ti hlu tun in ka hria. A nih enge i phuah chhan bang tawh ru kha? Phuah ka tum lawk pawh a ni lo a, guitar ka perh mai mai khan minute sawm chhung vel lek a ka phuah zawh a nia. Chu chu nia tun hnu ka ngaihtuah leh leh in hla ka phuah rei thin a, hei pawltu dang an tih ang chi deuh Pathian hla chu ni se Pathian min pek an tih tur ang chi kha niin ka hria. Chuan hei a awmzia thuk zawk hi ti hian ka hriat belh zel keimah hian a tir a ka phuah lai ka rilru awm lo kha ka hla dang a phuah chuan chutiangin a thawk ngai chuang lo. Chuvang chuan hei keimah pawh awmzia hi a thuk telh telh. Chuvang chuan hei a hla hi chu a ai a ai duh hi ka neih thei pawh ka ring chiah lo keimahni hla chuan. A lawm hle mai. Chuan hei drummer i nia, kei pawh drummer ve thin ka ni a. Ve thin an ti nge. Drummer, Mizo drummer zingah hianin tunge i duh ber? Keimah, keimah kha chu rawn ti lo la, i a awihawm dawn loh lutuk a. Tunge Mizo drummer zingah hian i duh ber kan zawt ve reng reng teh ang che. An thiam hi ka, a bikin Aizawl ho in thiam hi kan ti hlawm khawp a. Hei Mamawia ten Lara tin Maltawma te, Thuama te duh ber ka nei chuang lo va, hei an play hi a genre hrang hrang an play bawk a, kei chu tunah tak hi chuan an tha kual vel vek ka ti, tak takin a mi mala han sawi tur hi an awm lo, tun tun generation ai Mizoram in drummer kan neih that rual hi a lo awm lo in ka hria. Lo play ve lo play ve pawhin thlahrun awm lek lek zawk a. Bulah ka play ngam ngai lo, tak tak ka play ngam lo tawp. Chuan hei thil pakhat tih chak deuh mai ka nei a, uluk tawkin in music video in music video pakhat hi ka capture a ni, ka screenshot a, he thlalak hi i sawi fiah ngei ka phut a, engvangin nge oh my god ah hianin he kan Mizo model kan chhuan tawlawl hi engvangin nge i kawrah hianin a lo chuan ve ringawt chhan hi ka hre chak a, i sawi fiah hi i fans tam tak sang chuang hianin kan phut ve tlat mai a ni. Khalai taka kha i sawi fiah ve ngai. Nia. Khalai khan kan lei ngai zawng lo a. Tu nen? A thlalak ami nen khan. Tunge hming? A nakita kan la sawi anga. I kha hun lai khan amah khan modelling emaw khami ami kaihhnawih kha a ti ngai tawh lem lo va, tin hei amah kha khami hun lai vel khan a inring tawk lo riau hian ka hria. Keimah khan a chhe lo ka ti bawk sia, tin hmeichhia te chu an nalh chhung te rei lo a, tin Mizo kan society ah phei chuan pasal an neih tawh chuan an ti vak thei dawn in ka hre si lo a, tah chuan ti leh rawh ka ti kan dawr kan dawr a. a ti duh chiah lo thin a, tah chuan kan music video thar leh turah hian i thlalak ka print anga ka ha anga chuan an rawn sawm leh hunah che yes ve tawh ang ka ti tah chuan amah cho chhuah dan khan ka ha a, chu chu khami khami bik thawnthu kha chu a ni deuh mai. I cho chhuak in i hria ang chuan. Chhuak a ni anga hnuaiin a lang a lang vein ka hria, khami ka sawi vang kha a main factor chu ni ang ka ti chuang lo a, amaherawh chu Khang hun lai kha chuan keimahni a tha ve ve chu ka incho chhuak in ka hria. A ngaihnawm khawp mai kha, ani pawh ani kan tih khan kan hrethiam tho turah ngai ta ila. Ani pawh hei Mizo model zingah zawm ber pawl hmeichhe zawm ber pawlah a rawn chhuak thei a, model satliah pawh ni lo role model te an ti ta ila ang hial a ni tawh a. Chu chu heti laia a career tawp tep tawh kha i lo tun nun sak ve na lai chin kha awm ve reng a ni maw? Ni chuang lo ang. A lo a lo plan ruk reng te pawh a ni maithei maw kha chu. Chuti maw? A tha a hrim hrim in i move han i move han lak dan a sial hle mai a chu i ngaihzawn hma khan i khat atang khan in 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 thank you chho vel Mawi thei e. Aw chuan kan duh tawk dawn hnai anga a tawp nan hei tunlaiah music video in band in release turin an nei leh a ramhuai ramhuai ka ngaizawng tih nia a thu atang chuanin ngaihthlak a chak awm nghal tawp mai a tlem min lan min lan sawi hawn sak zeuh teh a. Yeah. Uh. Ngaithlanga intringatin a thupui hian a keng sa viau a. A then chuan personal deuh pawhin rawn tih ka ring a, a then chuan metaphorical deuh ang pawhin an rawn tih ka ring a. Taking thiam dan chuan i blues music ah chuan black ho khan sorkar lakan lungawi lohna te kha i hmeichhia eng an chan ta hei, she, she hmeichhia engin an address ta tiang khan Khami khatiang chi ah khan mihring si kha ramhuai ah pawh kan dah ni thut thei a, aah ei chu. Ziah chhan i nei em? Chhan nei lo chuan tumah hla hi kan phuah ngai miah lo lehkhabu pawh an ziah ngai miah lo, chhan chu awm tur ah ngai ta ila. Tin, ka sawi duh tak zawk chu ih a music pawh hi Mizo ah chuan a la awm ngai lo in ka ring a, hei a tier tax dawn a ni. Chu chu. Kei chu tier tax boruak kha a bo ka duh lo a, hei tier tax in a va tier tax an tih theih tur tier tax music rem dan bik chhuak tur khan rei tawk thil kan ngaihtuah tawh a, chuvang chuan tier tax deuh thil a awm ang a, thil thar a awm bawk ang a, khami kha inchawhpawlh turah kei chuan ka ngai a ben kal dan turah chuan ih tin tuna ramhuai te ang hi chu tier tax atang chauh lo chu a chhuak lo ang, a tha bik e ka tihna lam ni loin a tier tax ngawih ngawih dawn a, tin a rem danah hian. Kan band career a vawi khat na nih ka ring a tin Mizo band emaw Mizo music ah hian awm ka la hre chiah lo a, bass leh drum nen chiah awm ka ring a. Oho. Chu chu. A va raw dawn ve. A raw dawn a, a hla thu pawh a raw dawn a, tlar khat tlar tin kha tawngkam mawi a awm mang lo ang, a del a rit em em vek dawn a, chu chu ka. Mi Facebook mi Facebook status material vak dawn lo nge? Material. Chuan ka ring a, a chhan chu hei ka ka cousin te ho te an ngaihthlak hian ti chhuak tawh ro hin tih nasat ber a nia. Hei WhatsApp status ah ka hmang chak tawh tih vel hi a awm thin a. An an a ve khaih khaih ang ka ring. Chuti maw? A aia a dawngtu tan chuan ti mai ang. Hei khatiang chi boruak ang in ngaihthlak hun an hre anga Lem ang der thiam tih te pawh kan awm thin a, khami ei ngaihzawn en let nan khan khatiang ai chuan an a ve deuh dat turah chu ka ngai. Nili sarih tih vel nen chuanin a let ling thawk lo a ni maw? Let ling thawk ka ni hei chu, a del a na ngawt ang ka ring. Chuan tunah hianin Champhai ah in awm a, Champhai Kanan vengah Aizawlah in hmun in nei a, in sak in tum a, in pem in tum deuh nge? Kan Ka han ti deuh uai uai a mahse kan ti leh dawn lo nge mawn hei ka nu leh ka pa hi an upa ve deuh dawn ho phurh leh deuh a. Champhai in an lung a len ve deuh a ni maw? E lo leng ka nge han tih dawn deuh chuan. Durtlangah maw kha? Durtlangah. Ka rin dan chuan in kan sang a hemi khawiah mah mah chutianga a nghet chuang loin karton deuh angin kan englo ka ring Aizawl in nei ve hrim hrim ang chiin. Durtlang han JJ a hian in a sa mek bawk niin kan lo hria. Han awm dun thei ula. Inang min la ti thei em em leh nghal JJ nen hian maw. Football i thiam i thiam ve lo tur mahse nang hi chu. JJ ai chuan thiam e. Aw Durtlang ho chuan van nei viau dawn a ni an pahniha an han awm thlak chuanin Aizawl Aizawl khawpui pum pawhin ka tih zawng kha tun huna ka inkawmna ni ta se hei ram engah hianin YouTube channel a nei a tam zawk chuan kan hre tawh tho vang a. Zosiam tih a ni a, khatah khanin a channel kha lo subscribe bula, tuna an music video tur a khuh hawnna, a san sawi hawtna tur te pawh a ni ang chu, producer kam chhuak te pawh khat atang khanin a hmuh thei ang a, tin anmahni band channel Trio Tracks kha lo subscribe bawk ula, khatah khanin an music video a rawn ti chhuak dawn a, a en hmasa comment a first ti tur hrim hrim pawh khanin notification kha lo on reng ula, engtiangin release theih hmel. A a audio hi chu tun karah hian ei naktuk kan zawh ka ring a. A video kan videographer in a peih hun hun a ni mai chu ka sawi belh duh chu a zawh chiah ah hian Francis an ih ka thi ka dam lo tih ti chhuak dawn chu chu ramhuai nei hian a intawt chiah ang a thawnthu pakhat a la nia chuvang chuan a music video pawh hi a inzawm ka ring a. I i enge i release tur ho hi uluk deuhin i ruahman ve deuh thlap zel tihna a ni maw? Ruahman loin kan ti ngai lo a, a next three song ang tal hi chu ruahman lawk a awm a tin entir nan entirna pawh ni loin kuminah chuan chumi pahnih chiah chu tihchhuah kan tum tawh a, nei ka tum tawh te han ti ila Ben leh Francis-a chuan Nakumah hian hla paruk vel kan tum a, nakuma mi tur pawh hi hla pali chu kan nei chiang tawh. In Ben angin. Ben, Ben, kan Ben hian Francis-a kan feature dawn a, chuan Francis-a pual hrim hrim hi hla pathum vel nakuma chhuak anga a Ruati nen tikhan chuan chin Sangtei khawlhring ka sawi vel kha thawh dun kan tum deuh a, midang engemaw neuh neuh nen chung vel chu pahnih vel la phuah tur a awm a. Pali chu chiang sa. A va nghal lam tawh ve, hrisel a ngai nih chu. Ni e, Pathian zarah kan hrisel tha tur a ngai ang. Dam a ngai nih chu. Ka tih zawng kha tun huna Ramenga nena kan inkawmna ni ta se, comment section ah khanin he kan inkawmna in ngaihdan te rawn sawi ula, tin ka channel la subscribe lo ten min lo subscribe sak hram bawk ula, Tin, midang ina an hmuh ve theih nan min lo share sak ula, kha tuna ka inkawmna ah khanin ih midang chanchin te han sawi chhuah te kan nei a, khang kha ah kan a chanchin an chanchin kan sawi te kha mi puitling tak tak an ni a, a dawnsawm dan te pawh an thiam turah ngai ta ila. Aw ti zawng kha Jeronimo channel a ram eng a nena kan inkawmna te chu a ni e. Ka lawm e.